Joseph Metheny hi Baltimore, Maryland March kumsang khazakwa samnga panga khan alopianga una parukniin anu mingchu Jean Metheny ania apa ming ero chu shiatur le motor omlo thonga apa chu patai male thokrim taknia soichin ania zungol ve ania car accident Joseph hi kumruk mi ni lai chawin abaural sanani chutia apa baural nu chuan anu jin chuan afa te paruk chu julpuin a engkol chhau chanta a an hau tak emawang chuan jin chuan na pathuma thoka bara te thingpui dora te thokin jak te a khal chin boka food truck te khalin eitur te azwar pa chin bokani Joseph chuan anu chu in lama a ngai lo thole in lam an kol ngai lo thu asoya zinga an tho ma a chwa chin thole an mut nuwa alo hole chin thu soin midang te angin chung konom le hlim tak anei lo thu asoya mase anu jin ve thung chuan thudang dai asoi ve thunga natam tak thokin boy emema se afate angai sak thole a thei ang to ka midang puina telwa angko chin thu asoi ve thungani Joseph chu anu jin chuan a chuangin afak chin hle maya mi panau pangfel le harwang tak nelom le infiam nom ti mi lekha thiam thei tak ani chu asoya mi zongjong ngai nat ani thu asoi boka anu soi ang hi alone rengem han en chhaudo nila kumsang khazakwa samsari pathumania Joseph po chu kumsom pariat mi chau alani nge ya Joseph chuan army zomin Germany station a oma chutachang chuan Vietnam indawna thonani thu Joseph chuan asoya anu ro chuan Vietnam indawna thonani arin lo thu asoi vetlat thunga hetachang po hian annu fa inkar chu acha lo ti arin thei ome army kumsom zeta umlai chuan Joseph chuan anu chu voi khatma abe poplawa kolemo lekhathon mangpon abe poplem lawani Vietnam ma omlai chuan Joseph chu vandoi thak takin heroin boya alut vetlat maya khahun lai khan heroin hi aninti muin a hluar hle maya mani inthunun na nei lo chuan a boya alut ve po hi omlo shan lo te po ati theyang chu heba ka hian khahun lai khan heroin chu hliamna lutuk chhok nan an mang thin ni in mun chen khata jani in charlet tur aum bokani army changa a chwa nu po chuan Joseph chuan asim thei to lawa ruihlo boya chuan alu thuk to hle maya dan phallo thil te tin jelama te po alu ta fo maya ni Joseph hi fidruk la ya sang ni in paunzali velarit ania apalen dan tur chu kan mi thla thei mai in karing ani apalena wa hian avau punga tilianin bara te chuan boina siam a sha hle maya hei wang hian voitam fe chu jela atan pha bokani chumi nu chuan meiche pakhat a hming le a hnu ma chuitur omlo nen chuan in tongin nupuya anei ta a chunu chu damdoi edik ve thawani thu Joseph chuan asoi bokani annu pa chuan roi dun thinin thil che sang sang an roi dun thina anu dewa chuan chunu chu arai ti mu chuanin Joseph atan fapa ashin sakta a kumsang khazakwa sumkwa pali ania hemikum hi Joseph chuan atana engkim in herdanglam kumni inasoya Joseph chuan truck a khal china karni karthumte athang bau china lokpo a lok ve hle ani hemikum hian afapa chu kumruk mi ani towa tlai khat a hnathok hong chu anin chung chu alo ruak vek maya Joseph chuan angai na a shelavin a shil hai hle maya bungrua zongjong chu anupui chuan lola in akal bau dai ti chu a sheta a Joseph chu athinjim hle maya anupui chu khwa chuan azung kwal ngala police station a kallavin edik hau omkhom na chuan anupui an mule mulo chu zot kwalin azong ta chia maya chutami te chuan anlo mu ngei thu soin mi padang nen anin kop thu anlo shil boka South Baltimore lama leilon hnuaya an khosak thu anlo shil bokani chung thu a shat phei chuan Joseph athinrim chu asau sang to hle maya awire san na pa chu edik thawni in ruina tur an nei lo phei chuan Joseph anu pui chu ainzor le mai thin thu te chu a shat beleta a Josephan azon mu ma chuan dan phalo thila khoya wang le mani ainzora wang chuan Joseph anu pui chu manania an fapa chu laksak ni in fasha da nai na da ani bokani
Joseph chuan a criminal record wanga a fapa a kol theilo thua soiboka mase fasha ina chuan an fapa chuan nun pa ngai a nei ve theita a alompui zok ma ani anupui chu atan reilo wangle a fapa chu a him ti sha chuan Joseph chuan tum pakhat che a nei ta a chu anupui le abial pa chu zon cho a ti hlumani South Baltimore lama chuan awazong le ta a leilon hnoya chuan awazong tange ya chuta chuan pherbal tak chunga hian mi pa pahnih chu an lo mua pakhat ming chu Randy ni hin pakhat zok chu Randall ani ya edik ve an ni Joseph chuan anupui chungchang te chu zotin chu mi te chuan anupui an shat lo thu chu an lo shila mase Joseph chuan anupui te nen anin shenge yang ti chu aring tlat maya an rui ho chinang ti te chu aring nget bura toite akal nu chuan le phutin an pahnih chuan a that tamai ani chu mai pu du tok lovin an taksa chu chansomin akal sanjui bokani leilon bula chuan mihring kalvel changin Joseph chu a oma khwatlai nu chuan meche pakhat chu leilon lampan chuan rongkalin Joseph chuan anupui chungchang chu alo zot leya azo ma hian an ruidun masa phota azo nu chuan a shat lo thu a soi ve leya Joseph chuan a thu soi chu ring lovin a thinrim le tabut maya chunu po chu a that ve le ta a nimkara chuan arwang chu a pai ta a darkar ni vel aliam le nu chuan meche pakhat chu arun kal ve leya alo ru pui le masa phota chumi nu chuan anupui chungchang bok chu a zot ve le ta a Joseph chu thinrim le tabutin chunu chu rek betin a rek hlum le ta a arwang da chat atum mek lai chuan an pialoka chuan sangaman tu pakhat omin chu pa chuan alo mutatlat mai chu mai ba ka Joseph amitaka chuan alo enfukher boxia Joseph chuan thir tiang lain apanding ta ngala chu pa po chu awathat zui vele ta a me che pani rwang chu luikama da cha in lungin adel tir le vek bokani chumini chuan darkar sari chung lekin Joseph chuan mi panga athat mana he thil a thlena changa kar ni hnuwa chuan Joseph chu man anita a kar som pariat chung jela tang toin jail anei hun tur a ngak meka jail chu anei theita a finfiana chiang le mumal tak om lo wang chuan Joseph chu chhualeri ania kumsang khazakwa sumko panga a jela chenga chhuakin a chwa vele chuan me chedang pakhat a that vele ta ngala chunu chu Torilin kumsom ni pariat mi ania arwangan mu chuan vina hnu hma le soi sakna hnu hma tam tak mu ania arwang hi Joseph na thona company bula mu ani bokani Joseph chu man le ni in amai ro chu a mang bokin finfiana chiang tak an nei lo wang chuan chwa zalen ani le ta a jela changa a chwa nu chuan a company thona boss su bumin an pu mai ani thu asoya ti chuan an boss chuan lo chhor chhun zom le tamai boka an boss ne la chuan warehouse a chentir turangenin an boss po chuan alo phal sak ve mai boka chulai mun chu arwa manna dang zong ti hlo tlin na mun ani ta nge ani warehouse a khosak nu chuan food truck a barbecue azwar ve ta a saleina tur chu anei lo ta thwaya mase amang ang chuang lo a chan po ro manna tenom tak anei wangani mishing sa zor chu atum ta a heta atwar tu masaber chu kathi magaziner kumsum thum pakomi ni in mani inzwa chin ania ai hnung lama shwain athata ataksa chu achan som ta a ataksa pengchang sang chu container chuan ada ta a fridge chuan ada chata ni ataksa a alak do lo chin jong chu thianfain warehouse nunga chuan a phum ta a tharuk nuwa chuan rwang chu phorle hin nomsit abol puita ni chu arap thak le ani ti chuan ada let le ta a mishing sa chu voksa nen chuan chhum polin a eita a Joseph chuan mishing sa le voksa chu adang lamna a hriat lo thu soi bokani he thu hi Joseph mai ni lo mishing sa ei to te chuan an lo soi ve to bokani ti chuan sandwich mishing sa le voksa manga siam chu zwarin mitin reng te chu a leitir da china kathi sa aman zo nu chuan sa apele ta a pani na ta na a than chu Kimberly Lynn Spencer ania kathi chunga atiang cha chuan ataksa te chu container ada chain fridge chuan a hung le ta thwa maya
ti chuan Kimberly taksa manga siam sandwich po chu azuar le ta a mishing rap thak tak chu ani Joseph chuan a thil zur chu a hluk zia soin mun shang shang atanga sandwich leituringota run kalan om thu te chu asoya chutia a hming than hnu chuan a huang tau so thlemaya asada chatpo azo le chantowa sadang pel a hun le to ti shain a pathum na tan Rita ti hming pu chu a warehouse a chuan a bum lut le ta a ama sa te pahni ang thau khan song bol ve atum mek lai chuan Rita chu meche smart le fing takaniya alo thider reng chu alo niya Joseph chuan a chemte ata siam lai tak mai chuan Rita chu alo bo ta mak maya Rita chu chakta katlanin police station apanding ngala police ne na anshil chuan police ta chu anlom ru ang ring hle maya a chan po thil swalati an fia hlei theilo wanga zalen mai chau ani ti chu an shiat wanga ni chutia Rita I abo hnu chuan Joseph po chuan chumi chum zet chu man chwa ani to don ti chu ain pom thiam hle a tlan bo po tumlem lo chuan ain po na chuan police local hun chu a ngak taran maya ti chuan police chu lo thlengin an man ta ani station a chuan thozo fia ngala niya maktak main Joseph chuan an pu na song song chu engkim apom fai ta vek maya ama salama athil swalti an fia thelo thleng thleng chuan asoi fai ta kel maya ni achung thu rel sakani chuan thi tura achung thu rel aniya chu ama du dan che apo ani mase an han ngai twale hnu chuan kumsomli jel tang tura achung thu rel thatle ani ta zoka Joseph chuan a hu phur hle maya kumsang ni som pasaria chuan Joseph chu kumsom ruk pahni me ni in atana pindan chunga chuan thia mu aniya tuma na thi dan le thi chan chu soitur an shelawa makdeu mai chu khati khopa twal tha thu boy nei ngun chwa lai lok ni si kha engwanga detective ten zui lo nge an niang le zui ni ta se chu nuna chen khat kha chu an chan man mai lawang bo adang pakhat le chu a chang siam ei tu da khan niya an sha chwa huna engtin tak an nun ngongang mo